RT Ralte Collection thlirtute chibai vek ule. Christmas chu a lo her liam leh ta reng mai. Chutih rualin kum 2021 chu a lo her liam leh ta der mai bawk a. Kum thar hlim leh lawm taka hmang theuh turin duhsakna ka hlan a che u. Tihian ramhmul damdawi then thumna hun kan lo thleng leh ta a. Tun tumah chuan. Thuam riat leh chhawntual thing thingkung an ni a, hengte hi a hman tangkaina leh damdawi atana thatna te kan chhui zau leh dawn ang a, thlirtu ten chik zawk leh uluk zawka min lo thlir sak a min lo ngaihthlak sak leh theuh turin kan rawn ngen chauh a ni. Tin, thlirtute he ka channel RT Ralte Collection lo thlirtute zingah min lo la subscribe lo te in awm chuan min lo subscribe turin ka rawn ngen bawk che u. Tin, he ka channel RT Ralte Collection hi collection a nih ang ngeiin thil chi khat chauh kan rawn dah dawn lo va, chi hrang hrang A remchan dan ang zelin kan rawn lawr khawm dawn a ni. Heng lo te pawh true story lampang te pawh a chang chuan keima mimal tawn hriat ngei te leh midangin an tawn hriat ang chi te leh thian hova kan tawn ang chi te pawh leng vek turah kan ngai dawn nia. Tunah chuan kan thupui lamah kan lut tan dawn ang a, a hmasain Thuamriat chungchang hi han thlur bing hmasa dawn ila. He thingkung hi Thuamriat a ni a, he thil hi kan Zorama kan neih sa hrim hrim nge tih leh ram dang atanga lak luh chawp a ni em? Tih lam erawh ka hre hauh lo na a, damdawi atan a hmanna leh he thingkung hmu ve fo si a, a thatna leh a tangkain te hre lem lo a, lo kal pel ngawk ngawk thin te tan ka rawn chhawp chhuakin a tangkaina leh a thatna te rawn sawi lan kan tum thung dawn a ni. Ngun leh uluk deuha lo ena lo thlir turin in mit leh beng bakah in ngaihtuah zui atan in rilru lo inher rem turin lo inkau hram hram ula a tha awm e. He thingkung thuam riat kung pil chhum tui hi Mizo damdawi ka hriat tawh leh ka ei in tawh zingah chuan a la tui lo ber leh a la kha ber a ni awm e. Mahse, hetia Tui lo viau e ti lo chuan a thatna laiah erawh tha tak a ni. Sikserh kan tih malaria ah hian damdawi tha tak a ni a, khawsik nasa reh hlei thei lo atan te pawh hian damdawi tha tak a ni a. Kei ngei pawhin malaria ah ka lo dampui ve tawh a ni. Rial no no rial kan tih mai chi. ang kha Noli bak ka in hman lo ni hnih chhung tihna a nih chu. Zing leh tlai chaw ei khamah zel in tur a ni a, chaw ei hma in erawh chuan thil kha lam ti hlei thei lo zual tan chuan chaw ei a ti har duh ve hle mai. Ka leh dang velah hian a kha hi a cham reng ni mai hian a hriat a, chuvangin chaw ei kham ah zel hian in a fuh ber ang. Tin, a pil lak dawn hian a pawn lang ngap leh a pil tuam tukawr kan ti dawn nge ni ti deuh hrep hrup lai a awm thin kha. Khatiang ang kha chempuiin chempui hriam lam hian han ziat fai phawt ila, chumi hnuah a pil hi thel chauh ila, a chhum tui pawh a nawi nuaih nuaih lo deuh hlek ang. Tin, BP hniam tan chuan ei leh in lam in uluk deuh a ngaih hmel bawk. Pumpui chakna lam ei ina tih thin hi a tha. Pumpui chakna hi a hrim hrimin damdawi ei in lai nei tan chuan ei in tel zel hi a fuh hrim hrim bawk ang. Heng hi damdawi kan ei te hian kan pumpui ih te hi a ti chak lo ve thei a, pumpui chak lo nei sa tan phei chuanin pumpui chakna hi ei ngei chi a ni. Awle tikhanin a thlalak hi chiang deuh hlekin tikhan kan dah anga lo chik a lo en chiang a lo hre chiang deuh hlek duh tan kan rawn chhawp chhuak ang aw. Awle he thingkung ve thung hi chu chhawn tual a ni ve leh thung a. Chhawn tual hi damdawi tana tangkaina a awm ve nual mai a, thuam riat pil kan lak dawn a lak dawn a a pil thel hma a a pawn lang ziah fai tur kan sawi ang tho khan ziah fai phawt a tha a, chhawn tual pil hi hrawk lawng tih ang rengah te pumpui lawng pumpui hnun lawng ril lawng te leh pile lam tha loh ah te pawh hian a tha hle a ni. He chhawn tual pil chhum tui hi kei pawhin ka pum ulcer ka ulcer ve thin a kei pawh hi a rawn chhuah laiin ulcer a rawn chhuah lai hianin mahni chet peih loh bakah midang siam sa lei tur remchang kan hmu hlauh a kan han lei ve rawi a pepsi um lian hnih ang chi kha an lei a. Ka inzawh hnu hianin hmarcha leh kuhva tih ang reng vel neuh neuh hi eng emaw chen nghei zuiin ka dampui ve leh mai bawk a. Ulcer nei sa deuh leh nei nasa zual deuh tan, ulcer nasa zual tan erawh a tam thei ang ber in mai tur a ni. Nitinin zingkar ah te chhun ah te leh tlai chaw ei hma te zan mut hma te hianin uaimeno beng nei khat pawp pawp hianin in thin ila regular a thla khat tal kan tih chuanin 100% a kan dampui hmak lo nih pawhin Za a 75, 80 vel chu kan hrehawmna, kan nat hrehawmna hi a ti kiang ve duak thei ang tih hi ka sawi ngam a. Tin, 100% a dampui hmak tur chuanin heng kan natna tena a ngeih loh chi ang reng reng hi ih dam chhunga ka insum thei dawn lo nih pawhin eng emaw chen chu mahni insum karna hi nei ve thin ila a tha mai awm e. Awle, tikhianin nachina kan sawi ang deuh khan khimi a tuam tu kawr pawn langa khi chem hriam hianin han thel fai thawt thawt ila an ziat fai thawt thawt ila tichuanin a pil hi thel chauh ni se aw tikhianin a hnah lampang te pawh khi hre chiang a chik zawk a en duh tan tiang khi a ni e. Awle, heng ramhmul damdawi kan tih medicinal plants lampang rawngkai hrim hrim kan han tarlan a, kan han sawi zau thin avang hian medical doctor te leh medical drugs lampang te kan hnual suat ta e tihna lam kha kan goal a ni lo a. Kan goal zawk taka chu heng medical drugs a beidawng tawh hi mi thenkhat tam tak an awm a. Mina heng ramhnim leh thlai thinghnah leh thingpil damdawi te a beiseina rawn nei thar ang si khatiang ho tan khan an lo dampui hlauh theih chi zawng an lo ngeih zawng tak te a lo nih takin leh midangte hriatna ti zauah. A hming chauh hria a a tak lo la hre ngai lo tih ang reng vel te tan pawh kan han pho chhuak a ni ber a, mina dampuina an lo chan theih hlauh phei chuan midang tana malsawmna kan nih ve theihna kawng awm chhun te pawh a ni mahna ti a, chu mi beisei a midang te tana kawng khat tala sawtna leh tangkaina damna te a lo thlen takin tia midangte tana kan han chhawp chhuah thin a ni a. Hengte hi medical drugs leh doctor te hnual suatna lam a ni lo a ni tih kha min lo hriat sak bawk dawn nia. Awle tikhan thlirtute tun tum atan chuan ramhmul damdawi then thumna chu lo duh tawk leh phawt ila lehpekah kan intawng leh theuh dawn nia.